Nia tram hasate kan han vea pathian le kwizara kini po kan felbik lo mai thea iding lampanga mi te po midangan din laya lelama kini po kan loading to thin thowa mai khi kan on ngai lo ni speaker kan ngai changa khu speaker kan tia kan au lo lawa speakerin miron ena min khap zui lo chuan a control room trainer on thina tun tu mai he chuan areman chang piang hian kan met tamai ning ge a tin hetia kan din to microphone on ani chuan house of recording ate record ate lo lut ta a he chu ti chum som lo ni sela a thak ping ge a kan heta kan on hala kan chong hal mai zela ke ni po kan felbik lo ka ti kha i soidu kan nei chuan speaker address sila tin speakerin thuro atoke atia kan thu turani chuan kan thu mai turani a speakerin min ngai changa min lo en wang ani chuan control room atangin ati thang to ten oma microphone lo on mai thina he chu ti chung zom lo thako min ga he chu rot na karon siam ani ale ruling le opposition kan ne kan ngai dan hi nang tak tak don tak tak suang lawa siwang re chapter hi close mai langin adike maba kan